Pathianin ni thar min hmuh tir leh ta a, kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Vawiin hi June ni 15 a ni a, Mizote zinga pawl pawimawh em em yma din champha phak yma Day a ni a, hmun hrang hranga yma hruaitu leh member zawng zawng te kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a, pawl duhawm tak in enkawlnaah in kaihhruainaah Pathian malsawm tlaka in kal zel theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukinah hian Pathian pawlna hun tawi han hmang ho leh ila, Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 42 leh 43 thu hi lo ngaithlang u. Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis a i awm ve ang, a ti a. Tukinah hian Kraws leh Ral Isua tawngkam pasarihte zinga a pahnihna an ngaihtuah ho dawn ila, chu chu misual pakhat hnena ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis a i awm ve ang, a tih kha a ni a. Lal Isua hian thu a sawi tan dan style lar tak chu tih tak meuhin ka hrilh a che tih hi a ni a. Greek tawngin tih tak meuhin tih hi aletheia tih a ni a, chu chu dik takin tihna a ni bawk a. Lal Isua thusawi dik zia, dawt a nih loh zia leh a rintlak zia nemnghehna a ni thin a. Mahse helai tukina kan chang tar chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 43 ah hi chuan aletheia aiah Amen tih hi hman a ni thung a. Amen tih hi Hebrai tawnga aman tih atanga lo kal a ni a, chu mi awmzia chu nghet ti nghet rintlak tihna te a ni a, mi thusawi leh tawngkamah te lo nem nghehna lantir nan Amen an lo ti thin a. Helaia Lal Isuan vawiinah ka hnenah Paradis a i awm ve ang tih a sawi dawn a, Amen tih a bul atan pawh hian a thusawi dik zia leh rintlak zia, a ngheh zia lantir a tumna a ni thei ang a. Ka ti mai mai lo, thu dik tak ka hrilh a che, vawiinah ka hnenah Paradis a i awm ve ang tihna ang vel a ni thei ang chu. Mizo Bible lehlin tharah pawh hian thu dik ka hrilh a che, ka hnenah vawiinah hian Paradis a i awm ve ang tiin dah a ni nghe nghe a ni. He thu a sawi lai boruak chu kan hre theuh a, a sir tuakah misual pahnih an kheng bet a, pakhatin Isua a hau a, pakhatin a lo khap a. Tin a khap mai ni lovin tawngkam mawi tak Lal Isua pawhin a ngaihnep theih miah loh tur a rawn chhak chhuak ta a. Chu chu keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan nih hi, tia mahni inman chiang em em a tawng hi Lal Isua tan ngaihnep chi a ni lova, Lal Isua beng a verh hle in a rinawm a ni. Tichuan, Isua khawngaihna chu tlawm takin an dil zui a, Min chhan dam ang che, ti emaw, Vanramah min hruai ve ang che, ti emaw pawh ngen ngam lovin, Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che, ti chauhin an ngen ngam a. An kalna tur a inang lo dawn lutuk tih rinna atangin Lal Isua kha a ram a thlen hunah amah theihnghilh bik lo turin an ngen a ni a. Rom hoten misual an khen beh reng reng hian a lailum takah an hotupa, an ring leader hi an kheng bet thin an ti a. Chutianga khen beh rual, an ring leader ang maia a lailum an chantir chu tlangnel takin thih hnuah inhriat renga aw a tihna ang vel a ni ang a, mahse a rin phak bak chhanna a dawng ta si a ni. Tichuan, Lal Isua chhanna chu, Vawiinah hian ka hnenah Paradis a i awm ve ang, tih chu a ni ta a. Vawiin tih hi chu an thih ni sawina hi a ni mai ang a. Paradis tih hian ngaihdan hrang a siam fo tawh thin a. Paradis tih chu Persia tawng Pairidaiza tih atanga lak niin banga hung kual huan, tual zawl, hmun nuam tak, hmun awl nuam tak sawi nana hman a ni thin a. Juda te leh Kristian te chuan van lama Pathian huan Eden sawi nan te, mifel te thlarau chawlhna hmun nuam tak sawi nan te kan hmang thin a. Vanram leh hremhmun kan in ep tir ang chiah hian Gehenna leh Paradis hi in ep a sawi kawp thin a ni a. Tunlai hunah chuan mifel te thlarau awmna hmun nuam tak leh chawlhna, hahdamna hmun tih hi kan pawm dan tlang lawn ber a ni ta a, vanram sawina tawngkam pakhatah te pawh hman a ni ta zel a ni. Pastor pakhat chuan a mitthi vuinaah helai Lal Isua tawngkam vawiinah ka hnenah Paradis a awm ve ang tih hi chang thlanah a hmang a, heti hian a sawi a, Paradis inhrilhfiah siak vel hi tul ka ti ve lo va. Chu aia pawimawh zawk chu Lal Isua'n ka hnenah a tih lai tak hi a ni a. Isua hnen a nih hrim hrim chuan vawk in ram mai mai pawh ni se a nuam dawn hrim hrim a, kan lungawi dawn hrim hrim a ni tiin a sawi a, a dik hmel viau a ni. Kan Lal Isua tawngkam atang hian thil pawimawh deuh deuh han tarlan zui kan duh chu, pakhatna chuan Isua hi kan inchhawr hleih mang e tih hi a ni a. Misual thi tur theuh theuh a sir lehlam a khen beh kha chuan Isua hnen atang khan thil tha a dawng miah lo va, Isua thihna kha a chhawr eih lo a ni. Pakhat zawk erawh chuan Isua thihnaah khan a chatuan hma khua tih danglamna a chhar a. A hma zawnga thawnthu chhe tak nei thina khan Isua thihna rualin thawnthu thar ngaihnawm loh lam leh lungchhiat lam lungchhiat thlak lam tel tawh miah lo tur bul a tan ta a ni tih kan hria a ni. Tin a dawt lehah chuan mahni inman a pawimawh zia kan hmu a. Misual thi tur pakhat zawk khan belh tur a thlang fuh hle mai a, kha kha fin vang lam ai mahin misual a nih zia a inhriatna vang kha ni zawkin a lang a. Vawiin thleng hian misual an nih zia inhria Lal Isua khawngaihna dil thin tute hi an la che fuh zel thin a ni a. Lal Isua ah hian misualte tan beisei tur a la awm zia te, misual nih inhria a Pathian khawngaihna mamawh tute tan belh tlak a nih zia hi a la lang chiang hle zel a ni. Tin, Isua belh dan hi kan zir thar fo te pawh hi a ngaiin a hriat a. Misual kan kawk a, mahni kan inkawk tel mawh em em mai a. Mahni sualna inman thiam lo te hi Pathian tan hruai thui an har fo thin a. Petera pawh mahni a inman hnuah mihring mantu title kha pek a ni a. Lal Davida pawhin a sualna a man hnuah Sam ropui ber a phuah a. Nang leh kei pawh hian kan sualna leh kan tlin lohna kan inman zelna atang hian nun duhawm zawk kan chhar chhuak zel thei dawn a ni. Tin a tawp berah chuan chhandamna hi thil tih vang ni lovin khawngaihna vanga chan a ni tih hi he thuah hian a lang chiang hle a. Misualte hi kan thih dawn thlengin Isua'n min chhandam a duh tih hi a chiang hle mai a. Isua kianga khen beh pa pawh hi sual vanga thiam loh chang, Isua tana thil tha tihsak thei tawh miah lo tur a ni a. A hun rei lo te la neih pawh Kraws a hmang ral mai tur a ni a, minute rei lo te ah a thi tawh mai dawn a. Chanchin tha a hril tawh dawn lo, Isua hmangaihna pawh a puang hman tawh dawn lo, Rawng a bawl sak hman tawh dawn lo tih a chiang em em mai a ni. Mahse, chutiang mi pawh chu Isua'n a chhandam duh tho si a ni. Hei hian chiang taka min hriattir chu chhandamna hi thil tih vang ni lovin khawngaihtu khawngaihna vang a ni tih hi a ni. He misual anga last minute hmang mek te pawh hi kan lo awm ve em aw? Natna khirh tak tawka thih mai hma bak Khawngaihtu Lal Isua mamawh em em mai kan lo awm em? Chutiang chu kan awm a nih chuan Isua lam hawiin a khawngaihna ang chhung i bel ve ang u. Lal Isua hian thi tep tawh pawh a khawngaihin a chhandam duh a ni tih hi i hre reng ang u. Efesi bung hnih chang riat atanga chang sawmah khan heti hian kan hmu a, Rinna vanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Thil tha tih atan Krista Isuaah chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih kan hmu a. Kan thil tih that hmanga chhandamna chang kan ni lo va, chhandamna changtute erawh chu thil tha ti tura siam thar kan ni a, thil tha tih chu kan mawhphurhna a ni ve ta tih kan hria a ni. Thil tha tih avanga chhandam ni lovin, chhandam kan nih vanga thil tha ti tura buatsaih kan ni zawk a ni tih hi i hre reng ang u. Chuvangin nang leh kei vanglai la hmang mek. Isua tana thil tha tam tak la ti thei tura chance tha tak tak la nei te phei hi chu Lal Isua hian min duh ngawih ngawih a ni tih hi hria ila, Pathian duhzawng ti tura a lam hawiin amah bel zel mai tur kan ni. Misual thi mai tur pawh ngaidama Paradis-a hruai duhtu khan nang leh kei pawh hi a khawngaihna in Paradis-ah chuan min la hruai ve dawn a ni tih hi hria ila, lawm chungin Lal Isua hi i zui zel ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.